Channa vang te leh a kum 25 na Silver Jubilee lawm theia nangma hruaina te kan chan avangin kan lawm em em a, lawm thu hmasain kan rawn sawi a. Tichuan Lalpa kan Pathian, he Jubilee kan lawmnaah hian Lalpa duh tawk mai lova a bul tanna a lo ni a, maicham mai mit lova a nuna a kal reng theihna turin nangma hruaina leh venna awmpuina kan rawn dil leh e. Heng hi min chhan dam chu duh tak Lal Isua hming kan dil e. Amen. Hriat lungte, inthawina lungte, midangte nena inremna lungte leh thil hrang hrang an lo phun tawh a. Lungphuntu leh nangmah inkara inpumkhatna leh inhriat pawhna thu tak a lo piang thin angin Kristian Thalai Pawl Hlimen Vengthar Branch ina kum 25 tlin lawmna lungphun buatsaih te hi khawngaih takin Lalpa malsawm la, rawngbawlna kawng tichaktu leh rawngbawlna kawnga ke penna thuk zawk an lo nei a, hmathlir thui zawk an lo neih theihna tur te, rawngbawlna peng hrang hranga rahbi thar an chuan chhuah theihna tur te lo ni selangin heng kaltlang hian i ram tih zavin lo awm sela, midangte nena inremna leh inpumkhatna nen thawhawna tha zawk te a lo finchhuah theihna turin he huna i hminga thil kan tih zawng zawng hi i ropuina turin mal min sawmsak ang che. Lalpa Isua hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Vengthar Branch in kum 25 a lo pui hriat ber nan leh lawm nan Jubilee hmangtu ten hlawhtling taka kan hman theihna turin he lungphun hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin lawm takin ka hawng e. Kan khan kan in tak ding tu dar kan vuah ang a, dar vuak hi a regular a zahawm kha ngai zel vangin khat lutuk lo ta se, na phit lutuk emaw zawi phit lutuk emaw kha awm lo ta se a ti lawk khan a ti zahawm lo ve a, tin kan thil serious kha a ti sak tak ve ve thei a, chuvang chuan Tih takin kan thei ang tawkin a lawmna kan inpe lamah hian kohhran thil tih zauhna kha kan rawn luh phah kha a tha ang a. Dar pawh hi a vuak ang a nih loh avang hian tia phih a tawp thleng a phih a thah leh si loh khan a ri lup zel a, chuvang chuan a tawp thleng a phih zawh khan thah thah vak tur a nia, thah chho vek tia vuak tur kha a ni deuh hlek a, a vuak pangngai ni lo avangin chu dar hi kan lo pawt vek lem lo a, rinaiin hriat loh te pawh kha thil awm thei a nia, lawi dan pawh a ni chuang lo a, dar hi kan lo pawt vek lem lo a, chu kan hre tan dawn a nia. A khat mawi tawkin a zir lutuk kha lutuk awm lo in kan tum dawn a nia. Tia kan ram lawk tur te hlanin Pathian nge lei ṭawngṭai lo u. Lalpa kan Pathian, in an veng thar Branch Kristian Thalai Pawl te kum 25 lai lo hruai ta a. Lalpa, in neh hian chu leh chen min hruai avanga lawm thusawiina dar kan pe dawn a ni. I tan Lalpa i mawi ngaithlatute tan i hming chawimawiina a nih theih nan i thil tih theihna in nangin malsawm la i ti tak in hlan a. Kan program kal zel tur pawh nangin min hruai la, van ruatui malsawmna te dawng mai ila kan program te min ti buai lo va, a tawp thleng a, engkim kan tih hi i hming ropui nan ran chhawm zawh zelna atana malsawmna a nih theih nan kan i kutah kan rawn hlan a, kan thil tih apiang te nangin min ropui nan hman ang che. Hei hi kan Lalpa Isua hming hnenah kan dil e.